October ni 12 sanghnih 22 nilai ni a ni e. Mizoram Journal chhungkua te in zavaiin vawn loh duhsakna chibai kan buk leh vek a che u. Tun tum kan video hian Russia leh Ukraine indo thu te, tin Venezuela khawpui Caracas chhim lama Las Tijeras khua a chhiatna rapthlak thleng te, Tin, Malaysia politics chungchang te leh Mizoram tual chhung chanchin thar update tak tak te kan ngaithla in kan thlir ho dawn a. Thlirtu leh ngaithlatu te kan video a tawp thlengah ngaithla turin kan han sawm cheu a ni. Russia chuan Ukraine chu Crimea bial leh Russia inkalpawhna lei pawimawh tak kap chhiah a puh hnuah Ukraine khawpui Kyiv bakah khawpui dang Lviv, Ternopil leh Dnipro te chu a bawm zui leh. Ukraine public broadcaster Suspilne chuan emergency service te chuan Kyiv-ah hian thi leh hliam an awm thu sawi mah se, chanchin kim chang erawh an tarlang lo tih sawi. Shevchenkivskyi district-a khawpui lailia bawm puak ri vawi tam tak hriat a ni a, tiin Kyiv Mayor Vitali Klitschko chuan Twitter-ah a tarlang kuau mai. Ukraine khawthlang lama Lviv, Ternopil leh Zhytomyr khawpui te bakah Central Ukraine-a Dnipro-ah pawh bomb puak ri hriat a ni a. President Volodymyr Zelensky chuan nimin khan Ukraine khawpui hrang hrang beihnaah mi thahnem tak an thih thu leh hliam tuar tam tak an awm thu sawiin thlah engemaw zat hnua bomb hmanga Ukraine khawpui beihna a thlen leh tum khatna a ni. Khawpuia pedestrian leh cycling bridge kum 2019 a hawn Klitschko Bridge chu Russia in a tihchhiat zingah hian a tel a ni. He lei hi khualzin te pawhin an tlawh nasa tak hmun a ni thin. Ukraine chung lamah air raid siren thawm hriat tur a awm reng a, vanduai thlak takin thi leh hliam te pawh an awm a ni. Khawngaihin in tawmbuk te lo chhuahsan suh u tiin President Zelensky chuan social media-ah Ukrainian hote hriat tur leh ngenna a ti chhuak a ni. Russia chuan khawvel atanga Ukraine nuai bo vek duah a puh bawk. President Zelensky chuan Pathianni khan Zaporizhzhia-ah Russia missile strike vangin mi 30 tih a sawi a. He inbeihnaah vek hian mi 84 inhliam an tuar a, an zingah hian naupang 11 pawh an tel niin President Office thuchhuah chuan a tarlang. Heti lai hian nimin khan Russia President Vladimir Putin chuan Crimean lei kah chhiat a nih chungchangah Security Council chu meeting a neihpui a ni. Venezuela khawpui Caracas chhim lama Las Tijeras khua La Nina avanga ruahpui van awn sur vangin lei tawlh rapthlak taka thlenga mi 22 vel an thih bakah mi 52 chuang chu chin hriat lovin an awm mek a ni. Vice President Delcy Rodriguez chuan Pathianni khan chhiatna thlenna hmun hi a tlawh a, chhanchhuah hnathawktute chuan ngawrh takin mi bo zawn hna hi an kalpui mek a ni a ti. President Nicolas Maduro chuan hun harsa leh hrehawm tak an tawn mek chu a sawi. Mi sangkhat velin chhanchhuah hna hi an thawk mek tih Deputy Civil Protection Minister Carlos Perez Ampuda chuan a sawi bawk. El Pato lui kuang liamin tui lian hi thlenin chena in leh dawr tam tak a hnawl a, lei tawlh nasa tak hi a thleng zui ta a ni. Caracas atanga chhim lam kilometre 67 hla a awm Las Tijeras hi a tuar nasa ber khua a ni ta a ni. Malaysia Prime Minister Ismail Sabri Yaakob chuan an ram inthlanpui hma zawka a neih theihna turin Parliament a thiat. Television-a thu a sawiah Prime Minister Sabri chuan an ram lal King Sultan Abdullah Sultan Ahmed Shah remtihna pawh a la tih sawiin an ram danpui behchhanin Parliament hi ṭhih a nih thu a puang. Parliament ṭhih a ni changa ni 60 chhungin inthlanpui hi neih a ngai dawn a, Election Commission of Malaysia chuan inthlan neih hun tur hi an puan thuai rin a ni. Malaysia tangrual sorkara party lian ber Prime Minister Sabria party United Malays National Organisation, UMNO, chuan sorkar nghelnghet zawk a awm theihna turin inthlanpui buatsaih thuai an lo rawt fo tawh a ni. Kum 2020 February thlaah Prime Minister atanga Mahathir Mohamad-a a ban hnuah Prime Minister pahnih ruat an inhman tawh a ni. Ismail Sabri Yaakob hi nikum August thla khan Prime Minister atan lak luh a ni a, nimina Parliament ṭhiah a nih zui tak avangin Malaysia chanchina Prime Minister dinhmun Chelh rei lo ber a ni bawk. Inthlanpui hi hun pangaiah chuan kum 2023 September thla a nei tur a ni a, mahse Prime Minister in Parliament a thiah tak avangin thla hnih hliam hma inthlan buatsaih hi a ngai dawn ta a ni. Mizoram Liquor Prohibition Act, 2019, MLP Act hnuaia Rules chu September ni sarih 2022 khan hman tan a ni tawh a, mahse grape wine-a alcohol tel zat tur bituk a la ni lo. Excise duty lak zat tur chu tun hnai khan tihfel a ni a, litre khatah cheng sawm zel lak a ni dawn. August ni 13 2022-a Chief Minister Pu Zoramthanga Hova thukhawm Council of Minister chuan Excise and Narcotic Department, END, atanga lut The Mizoram Liquor Prohibition Draft Rule an ngaihtuah a, sawiho hnu an pawm. END chuan rule chu hman tan thei turin September ni sarih 2022 khan notification a chhuah a, MLP rules hman tan thei turin notification chhuah mah se Rules ah hian uaina alcohol tel thei zat tur leh chhiah lak zat tur tlar lan a ni lo. Excise Department chuan October ni ruk 2022 khan notification chhuah lehin chhiah lak zat tur te, winery fee zat tur te, wine zuartute licence fee zat tur te, zuartute security deposit zat tur te leh thil dang te tar lan a ni. END in October ni ruk 2022 a notification a tih chhuah chuan military leh para military ten zu an lak lu tanga chhiah lak zat tur pawh tar lan a ni a, zu liter khatah cheng sawmruk, wine liter khatah cheng sawmli leh beer liter khatah cheng sawm lak a ni dawn a ni. He thu buatsaih lai thleng hian grape wine a alcohol telh phal zat tur tih chian a la ni lo a, winery neitute leh sorkar hotuten an la sawi ho leh dawn nia thu dawn a ni. Grape wine man tur zat chu sorkar bituk tur a ti a ni a, mahse sorkarin a la bituk lo. Hetih lai hian Champhai winery leh Hnahlan winery ah chuan grape um hmin tawh wine a chantir mai thei tur engemaw zat an nei tawh a, Champhai Grape Grower Society chuan Sorkarin grape wine siam leh zawrh a phalsak lawmna hun an buatsaih dawn a, Hnahlan Grape Grower and Processing Co-operative Society chuan alcohol telh phal zat tur hriat phawt hnua lawm an tum thung. Salvation Army Temple Corps Sanupui tiri tawh lo tura thupek chhuah chu Mizoram sorkarin a hriatpui lo vangin thupek chhuahtu Aizawl SP chu Home Department-in insawifiah turin a ti nia thu dawn a ni. Heti lai hian Temple Sanapui hi a hma angin darkar tin tih rik a ni leh dawn nia thu dawn a ni bawk. Thu dawn danin Aizawl Temple Sanapui ri chu bengchheng an tih vangin Assam Rifle Commandant-in Police hotu lian a thlen a, Police hotu chuan order chhuah turin Aizawl SP a hriattir a ni. Aizawl SPC Lalruaia chuan hotu lam atanga thu hmuangin September ni 19 2022 khan Temple Corps hotute hnenah Sanapui chu zan dar sawm leh zing dar ruk inkarah inkhawn rik tir tawh lo tura hma la turin a hriattir a. Dan a tlawh chhan chu Noise Pollution Regulation and Control Rules 2000 leh Supreme Court thupek a ni. Press mite zawhna chhangin Temple Court hotute chuan Temple Sanapui darkar tin tih rik a nih leh dawn thu an sawi a, Sanapui hi tih rik a nih leh theih nan hma min laksak turin sorkar kan ngen a, sorkarin hma a la a ni, an ti. Salvation Army Temple Corps hruaitute chuan sana rik dan chu tih danglam deuh an duhna a rei tawh tih sawiin tun dinhmunah chuan sana hi tih rik a ni rih lo, an ti. Sanapui ti ri turin hma an lak mek thu an sawi. Hetih lai hian Aizawl SP in hriattirna pek hi Mizoram sorkarin a hriatpui lova hriattirna petu SP chu Home Department chuan insawifiah tura hriattirna a pe nia thu dawn a ni. Thu dawn danin Home Department chuan Aizawl SP chu Temple Sanapui ri tih tawptirna thupek hriattirna chhuah tura thuneitu Competent Authority a nihna Order Notification theh lut turin a ti a. Temple Sanapui chu dan phal chin aia ring a nih leh nih loh finfiahna theh lut turin a ti bawk. Ribengchheng Noise Pollution chungchanga hma la thin Mizoram Pollution Control Board, MPCB, hruaitute chuan Noise Pollution chungchanga sanari rin zawnga standard a awm lo thu leh ribengchheng tihtawpna thupek chhuah hmain ri rin zawng tea finfiah hmasak chi a nih thu an sawi. Mizoram Pollution Control Board atanga thudawn danin ribengchheng Danin a phal chin chu decibel 45 aia sang lo a ni a, ri bengchheng awmna hmun chu teh tur a ni a, decibel 45 aia a san chuan bengchheng siamtu ber finfiah leh tur a ni. Awle, a tawp nan viewer te hnena ngenna han zep ve leh hram teh ang. Kan channel min la subscribe sak lo te khan min lo subscribe sak ngei turin kan sawmin kan han ngen chu a. Tin kan video upload thar te in lo dawn a, in lo hmuh nghal zel theih nan in tan pawh awlsam zawk nan notification bell kha i hmet anga all ah in dah dawn nia.